Power hi ram hmasawnna atana kan mamawh pawimawh zing ami a ni a, a tel lova ni khat awm pawh hi thil hrehawm a tling tawh a ni. Mi thenkhat phei chuan power supply tel lo chuan nau pawh kan awm thei tawh lo an ti fiam thu thin. Mipuite pawhin kan ngaihven a, kan vei tlang a. Mizoram sorkar pawhin theihtawp chhuahin mipuiten power hnianghnar an neih theih nan hna a thawk reng thin. Power supply lama Mizoramin harsatna a tawh langsar tak ni thin chu Generating Company te, Transmission Company leh Load Despatch Authority lama bill ba kan nei thin hi a ni a. Kum 2024 tir lama Mizoramin power bill ba a neih tlingkhawm chu cheng vaibel chhe 44 a nih thu chanchinbu ah te kan hmu a, kan la hre reng in ka ring a. Power Minister pawhin Assembly ah a sawi lang a nih kha. Power bill kan pek mai loh hian pek belh tur a pung a keng tel a, chu chu surcharge an ti a. An hun tiam chhunga kan pek erawh chuan lawmman hmuh kir theih a awm leh a, chu chu rebate an ti thung a. Tin, a hun taka bill pe thin state te tan eng emaw hun chhunga an hman sen loh power chuang surplus an neih te an hralh theihna dan a awm leh bawk a, chu chu Power trading an ti a ni. Mizoram sorkar chuan rebate hmu thei khawpa power man ba te pek that tumin tan a han la ta a. May 2024 ah rebate cheng 1,113.81 hmuin rebate a dawng tan a. Chumi hnu atang chuan thla tin a dawng chhunzawm ta zel a. Kum 2025, 26 financial year a lo her chhuah pawh khan a dawng zui zel a. Kum 2024 May thla atanga December 2025 inkara power man, electric bill man a pek that vanga lawmman a dawn zawng zawng chu cheng vaibel chhe ruk leh nuaih 57 a lo chuang ta hial mai a ni. Power bill pek danah. Change a thleng ta a nih chu. Bill pek that khan lawmman chauh a keng lova, rebate chauh kha a keng lova, power trading tih phalna a keng tel kan tih tawh kha. Bill invoice tih chhuah ni atanga ni 70 chhunga bill pe ten power trading hi an kalpui thei thin a. Chutiang tih phalna pe theitu chu NERLDC tiin an lam mai thin a. North Eastern Region Load Despatch Centre tihna a ni. Mizoram chuan bill kan pek that miau avangin power trading kalpui thei kan lo ni ta a. Kum 2024, 25 sorkar kum chhungin power trading atang hian cheng vai bel chhe 76 nuaih 86 chuang kan dawng a. Kum 2025, 26 sorkar kum chhung December 2026 thleng khan cheng vaibel chhe 92 leh nuaih 93 kan hmu bawk a. A vaia he kum hnih chhunga power trading atanga Mizoram ina sum a hmuh chu cheng vaibel chhe 169 leh nuaih 80 chuang a tling hman a ni. Power hman sen loh han tih hi eng emaw hun laia kan mamawh aia tam kan neih lai hun sawina a ni a, zingkarah te, zanlaiah te, Pathianniah te leh eng hun lai emaw hian power kan dawn ang hi kan hmang seng lo thin a. Chumi hun lai tak chuan state dangin an lo mamawh ta a, a mamawhtu state te hnenah khan kan hman sen loh zawng kha eng emaw hun chhung atan kan va hralh thei ta thin a ni. Tichuan, December 2023 atanga power bill pek that vanga rebate hmuh tawh zawng zawng chu vaibel chhe ruk leh nuaih 57 singkua 352 a ni a. Rebate hmu thei khawpa kan chet that avanga power trading atanga kan hmuh kha cheng vaibel chhe 69 nuaih 80 singhnih 375 a ni bawk a. Bill pek that vanga hlawkna kan hmuh tawh zawng zawng chu cheng vaibel chhe 76 nuaih 38 singkhat 6 zariat 67 a tling ta hial a ni. Energy hman mai tur hi awm mah se mipuiten an ban phak lo ve leh thei a, mipuiten an ban phak loh kha chuan a tangkai tawk thei lo a ni. Chuvangin sorkar chuan kum nga chhung electric bill tihsan a nih loh tur thu a puang a, vawiin thlengin bill hi a la ti sang lo va, bill sang lo hi a bik takin mi rethei zawk leh thil siamna tenau neituten an chhawr em em a ni. Tun hma chuan electric bill hi office ah kalin kan bill lehkha te kengin kan pe thin a, kan intlar dul thin a nih kha. A hmuna kal thei lo ten man chawiin midang kan tir thin bawk a. Chutianga mahni kher inlana bill pek reng chu tunlai khawvelah a changkan tawk tawh lo avangin Mizoram sorkar chuan online payment system a kalpui ta a ni. Kum 2025 March thla atang khan District thenkhatah enchhin hmasak a ni a, a tha tawk nia ngaih a nih avangin kum 2025 vek August thla atang khan Mizoram puma hman theih turin a chhawp chhuak ta a ni. Online hmanga bill pek hi thlatina bill petu mipuite tan chauh a tangkai lo va, office lam tan pawh thla tina paper tam tak print ngai thin kha a lo bo ta duak mai a, sorkar sum senso a ti tlem ta a ni. Mizoramah hian electric la luh lohna khua te a then chu lo lut tawh mahseng han chhe zui leh ta, um zui tak loh eng hmu thei lo hi khaw 29 an la awm a. Heng khua te hi electric eng pek vek tumin tunah hian sorkar hian RDSS hmangin hna a thawk mek a, tluang taka an kalpui theih chuan reilo teah Mizoram khua zawng zawng te hi kan eng kim tawh dawn a ni. Power thar chhuah lamah hian tan lak a ngai hle a, state zawng zawng ten he mi kawnga hma an sawn theih nan CERC chuan Ancillary Regulation 2022 a rawn duang chhuak tawh a, state sorkar te power a intodelh tum tura a nawr kalna hmanraw pakhat anga sawi theih a ni. Chuvang chuan Mizoram pawhin power thar chhuak tura tan lak a tul tih hi hnial rual lova chiang a ni a. Mizoram sorkar chuan Thenzawlah megawatt 10 thar chhuak thei nizung chakna hmanga power siamna A dina hun eng emaw chen kalpui a nih hnuah December ni 20, 2025 khan Chief Minister Pu Lalduhawma chuan a hawng a. Hetiang bawk hian sumsuiah megawatt nga thar chhuah theihna tur nizung chakna hmanga power siamna ang chi tho hi tunah hian a thawk leh mek a ni. Nizung chakna hmanga power siam chhuah hi khawvelin a uar tual tual a, Mizoram pawhin chutiang siam theihna hmun chu tam tham tak a nei avangin sorkar chuan khaw hrang hrang te hnenah solar power plant bunna tur ram pe thei a zawng khawm a, khaw 75 laiin chutianga hman tur ram an pek theih thu chu sorkarah hian an thlen tawh a ni. Chung khuate zingah chuan khaw parukah a hmahruai atan hmalak tumin tunah hian Expressions of Interest a ti chhuak mek a, chung khuate chu Keifang, megawatt 10 thar chhuah theihna tur te, Tum Tuitlang, Serchhip Veng chung, megawatt 10 thar chhuah theihna tur te, Bawk Mual Hmun Hmeltha, megawatt 10 thar chhuah theihna tur te, Den Lungram, Hnahthial bulah megawatt 10 thar chhuah theihna tur te, Tlabung tlang Lallenah megawatt 6 thar chhuah theihna tur te, Dawh Zau Zau Lamzawlah megawatt 20 thar chhuah theihna tur te an ni. Heng hmun rukah te hian sorkarin ama sum seng lovin Public Private Partnership, PPP, kan tih ang chi a kalpui kha a tum avangin Expressions of Interest hi an ti chhuak tawh a ni. Tlang rama awm kan nih angin tuikhuah hmanga power thar chhuahna remchang hi kan ngah a. He mi lamah pawh hian Mizoram sorkar chuan a theih ang angin hma a la a. Megawatt 24 thar chhuak thei tur Tuirini Small Hydro Electricity Project hna bul tanna tur lung chu kumin 2026 January ni 19 khan Chief Minister Pu Lalduhawma chuan a phum a, chanchin thar lamah kan lo hmu hlawmin a rinawm. He Tuirini Hydel Project hi Externally Aided Fund hmanga thawh tur a ni a, ram pawn atanga sum puk hmanga thawh tur tihna a nih chu. Chu a sum 180 chu sorkar laipuiin a rul ang a, 120 chauh hi state sorkarin a rul ve thung dawn a ni. Tuirini thawhna tur pawisa hi New Development Bank ten an rawn tum dawn a, cheng vaibelchhe 676 point 98 senna tur a ni. A lung la phum chiah loh phum thuai tuma hmalak mekna pawh an awm a, han sawi kai law law ta ila. Megawatt 32 thar chhuak thei tur tuivai HEP te, megawatt 200 vel thar chhuak thei tur a ngaih tlawng HEP te an ni. Tuivai HEP hi DPR an peih fel tawh a, A thawhna tur sum ruahman a nih veleh tuikhuah hna hi tan mai theih a ni tawh nia sawi a ni. Tlawng Hydel Project hi DPR ennawn mek a ni thung a, Central Water Commission in an buaipui mek a, chumi atana pawimawh leilung chhungril zirchianna drifting works an tih mai hna work order hi 2023 January ni thum daih tawh khan pek chhuah a ni tawh. A ni. He Hydel Project DPR hi September 2026 ah hian zawh fel hman an inbeisei nghe nghe. Power siam chhuah dan chi thar tia han sawi mai theih tur Pump Storage Project hi tunlai chu Mizoramah titi a tam hle mai a. A awmzia chu lui tui kha A sir hmun sang zawkah han pump chho a, chu chu dah khawl a, luan thlak tir leh a chumi luang thla leh chakna hmanga power lo siam chu a ni mai a, a tui ngai kha a ring kual char char thei tihna a ni. Hetiang hmanga power siam chhuahna hi Mizoram sorkar pawh hian Mizoramah kalpui theih niin a hria a, ngaihtuahna a seng mek a. Vankal Solar Park bul Tuichang luiah khian kalpui tumna a awm mek nia sawi a ni. Nizung chakna hmanga power siamna a bikin inchunga dah chi lamah hian Central Sorkar Scheme PM Surya Ghar an tih mai Rooftop Solar tia an sawi bawk hmalakna hi Mizoramah chak taka kalpui mek a ni bawk a. Mizoram hian hma lak that avangin Ministry of New and Renewable Energy, MNRE, chuan North East State zinga a ti tha berah Mizoram hi a puang tawh nghe nghe a ni. Tunah hian rooftop solar hi hmun 791 ah bun fel tawh a ni a, hengte atanga power thar chhuah zawng zawng hi megawatt hnih point paruk pahnih lai a tling tawh a ni. Hetiang dinhmun Mizoramin a thlen theih chhan chu Central Subsidy 60% a awm bakah State sawrkarin 20% atanga 25% thleng subsidy a pek tel vang a ni. Power sem darhna, Distribution and Transmission lamah hian sorkar hian ṭan a la nasa khawp mai a, hmun hrang hrangah hmalakna a awm a han sawi vek sen pawh a ni lo vang a. Substation kan tih te hi an thuam thahnem em em a ni. Aizawl bik hi han sawi ta ila, Aizawl chhe velah hian substation lian deuh deuh Luangmual substation te, Melriat leh Zuangtui substation te an awm a, Aizawl hi an hual a. Heng substation te hi power lak luhna line pahnih theuh double source an tih mai neiin tun hnai khan sorkar chuan a siam ta a. Chuvang chuan substation atanga shutdown lak hi a khat tawh hle a ni. District hrang hranga Substation leh distribution line an siam that te phei hi chu han sawi sen a ni lo vang a, a ngaihven duh tan chuan hmun hrang hrangah khan hma an la mawlh mawlh reng a, heng te hi eng dang vang a ni lo va, power kha awm reng mah se a hmanna hmun tur inchhung te leh kan factory te, kan dawr te, kan office te that tak leh tlo taka A rawn luan thlen si loh kha chuan kan hmang tangkai chuang lo tihna a ni a. Chuvang chuan hmun hrang hrangah transformer an thlak a, a thar an vuah belh a, kan substation te nasa takin an thuam tha mawlh mawlh reng a, an thawk rimin an ha em em a ni. Thawktute a te ber thlengin an tang a, veng chhung leh khaw chhunga line lama. Harsatna han neih palh ni khuah pawhin kan han hrilh hriat velah hian rang takin an rawn che chhuak vat vat thin a. Kan ram hmasawnna ruhrel pawimawh zingah Power and Electricity hi a tel a ni tih an hriat chian avangin PNE Department hian theihtawp chhuahin chhun zan zamin hna an thawk reng mai a ni.